Van Zema li huai ziak tu Alfred Lelbiak dika ren thlei kumsa kha chakwa somkwa pakwa September tha kan han chuan kai chuan ka thian pa uwalte anen zanria ka matluya nga koi kama sanga manturin kan thok chuaka bu fai zan thum tlatur kan kenga kan lim hle mai mi motor rem changa kan chuang thlave a Van Zema li peng kan thlen chuan muang changin ti pa in kan kalbek beka kan phurin lotlin po kan in ring viau mai a hlat vak lo awang in Van Zema li chu kan thleng thla ya ri abuk sual chop bak kan pei lo awang in zo bok khwa puramate fuhuan lam kan pan pheya ama po alo riang ve nge a uwalte anen an in mel riat to sa awang chuan purama thama chuan ri ave mai kan dil ani purama chuan phal takin min lo dong songa mani chuan a kho har thlak alom ti in uilowin a thama chuan ri ave min phal sakta a kan lomin kan jang khai pha viau bokani mutbute kan phorfel chuan purama chuan wan sam turin min chuasana keini po kan in sing sak fel de nu chuan len nen ngkoya toktar tur sanga man turin matlui fin tu luite chu kan zo chove ta a leng pha le ngadol le sanga chi sang sang kan man nual mai kan lim hle a kho ala tlai lo boka ada na tura kan ken khat don lai mai kan man nu chuan zan lama den chun zom turin kan ho thlak san ta a tham kan han thleng tha a lente kan han ban fel nu chuan ovalte a chuan Van Zema likama pum lui cheve de to chu thom tha in maute asa bela ke chuan kan khakwai kam na tur ruivel kalo bo sain ka cheve na sa hle ani ni atlak fel chuan ruizen po zamkol thei turin ka pe fela ruizen a chuan tong ni dan zela ngakwai chu kan thung veka luidung zui zong chuan puma in karin thui fe in ruizen chu kan zam tha a kan ti zo nu chuan leng pha le ngadol te chu ngakoi tina kan tar le ta vek ani kan ti zo chuan kho athim zui ani deuh maya pumte kan thun zo chuan thlam lam panin kan chawa thlam kan han thlen chho ma deuh chuan luidung khok rum khopa meiche pakhat nui ri or hi uwalte anian chuan kan theta a kan phusok nge a Van Zema li a hian mi an tlalum mun le maya hetia ena lidam dup anga langsi hi alimong lam ero chu tui a chakin a hlo om em ani hetiang li ani wang tak po hi ani nge yang mi an tlak lum fo thin thlam kan thlen chuan purama chu alo om lova mak kan ti ang reng hle mai uwalte chuan athim to si a enga tinge purama hi alo lo ho ve lo ati chuan ke chuan ari achil ve si a na am deuh te po aniang aron lang ve thepang ti in kalo changa ei rong bol ka siam zung zunga thuk ni ania wang in ka bol zung thei ani uwalte chuan len tet te chu bati enga alo thui thave mol boka kan ti bora kan o that arin thu uwalte an asoi lai chuan thlam le kabula kangdam doi kong bulvel atang chuan mihring in beri ni om tak ma se engma an soi ria thei si lo hian aribul bul zela uwalte chu anui suka uwalte hi sapo ka venol to ani a ramwa luikal ti vel hi apein nuam ati berpo ani renga lo cham hian aron hongai ulo ma se kapa hian kom aphal vak thin lo achan chu luikal le ramwa ringot hi ti tura ka ngai pha ma ni na thul po ka thok thape ngai lowa heiwang hian kapa hian kom aphal vak thin lo ani ma se nuam ti zong in ang tanana na chu kan in kom reng thawa limpo kan lim thin renga uwalte hi tong du le kom nom tak mai mitlom ngai tak pi le pu te nundan ngai sang mi le an pui thuna ngai thu tak faran mai mi hi ani a nupui nein fa te nei to ma se in lama hi chuan that cheve tak ani loi si ani chu thom chu ngai thak anuam chi alo hle mai ke hi ka doi ve em awang le lau thong ma chi ka ni ve hrim awang hian uwalte chu enge ka han ti chuan ani chuan enge mo mai ani chu atiliam maya ama ala chu akhi ang tak vurvura ka ngei lek zok ani uwalte purama hi avan rei to chote po amin vek to ania ka ti chuan a thau thuta ka thei ngil alom le di a asamim ban pa chuan tite an huana iwa en te ang ati chuan a me en tos light king chuan kan chuak zui ngala purama te thlam hi an huan chunga om ani lova
an huan atang hian la chu ani lo pen zan hi ve la ani a tuilak arem chang jok awanga huan chung nilowa sa ani karing an huan chunga chuan na tho ha dewa han thut chol na tur bok te han char ve a kan han thlen chuan tuma an om si lo kan han aw deuh tuara min chang tu tur tuma an om lo lui luang ri ti lo chu hriat dang kan nei lo huan chunga chuan kan han wa kwal thuaka kan mu tak si lo wa chuan kan kir san ta a hopa chuan awan ti ho rewe o min ho san le thut ani ang kan ti thata vel mai maya tham kan thlen thak chuan alo la re thria pa angai na kan hriat lo em awangin zanri ei phot ila kholama a ho ani ang ti in kan in niam ve ta topa a ho ani kan rin deuh bur awangin thlapo among huaya cho kan ei kham chuan len deng lowa nga koi kam en phot kan ril roka sana kan han ena alo la ma deuh awangin len deng photang ti in lui mong lam zo in lui kam vel atang chuan len kan denga kan man mu mal lo hle mai reingel kan den hu po a kan man tlem em awang chuan atlai deuh to nen kan nga koi kam chu en mayang ti in kan le chhole a puma in karin chhozong in kan en chhozela kan tok tar chia an lo eina te chu kan tar thavele zela pakhat ma kan lo awang in kan hnual deuh roi nge ani atop na bera chuan ngarul patling chon puar aya lian deuh tur hi pakhat kan ok ve lau maya rilru alim deuh veng mai ipa kan khung fel nu chuan ke chu pu meilama ka thu a uwalte chu pum malama chuan adinga tuipui sulha konga in potang pa zel in kan chuk thata zela kan nung lam atang chuan min ko tu om thlatak ka hriat awang in ngai thalo set chuan ka han hoi kira engma ka mul awang in ka hoi le thuaya kan thleng thatrep ti chuan min ron ko le thina ka han hoi le chia chu eng thil nge ka mu ta khile kum khat kalta a sai ha atanga kan veng ron zin van zemali a tlalum ta manga ngei mai kha ka mu ani chu a mel te chu a ruang kan mu tira a mel ang chi kha pu in kan pum mei mor chu vuanin min lo ban ani chu leiwai nuang chung hian min puite aron ti tamaya ka hlau lu tuk chu ka tre thota aral zui ve maya baukam kan thlen chuan uwalte chuan tinge irak vaka min ti a doi min ti ka hlau awangin ka tla trep ti bakin ka chang to lo pum kan thlung fela thlam kan pan chu kang dam doi kung atang chuan thom aron chuak le tabul bul maya me ena kan han chun chu tui tu sawa hi alo ni a mai maya ka man don ka ti a man tuma ka han ban chia chuan ama a nungmeng ko si kha aron tla tha a ka juk char chuan a khong reng ani chumale launa in min mana hri om ka ti tak zet to ani uwalte po chuan awamak em ati ve vong maya thlama chuan lutin sanga chu kan chana kan rep soka ka om anom lo em awangin ka thluzala chuti lai chuan mat lui luang ri hum chu thok le khata are duk maya trong tuma ka an zong lai chuan uwalte chuan trong lo turin zaizirin min ron thila kan han ngai thlawang wanga chiang lutuk lo hian thom aron oma chu thom chu amakin arap thak tak zetani patling na tuar rakri kara chuan me chemang ang thlabar rakri nen nopang trapri chia nen kan om na ruam boruak vel chu arit tak zetani uwalte bula chuan lau angalan ka du lo awang chawa in sum ram kani chu thom rap thak chu dar kar chan ve hiala rei ani a ka tra chuak in lam ka ngai tak zetani chutia thom are ta ka chuan mat lui chu aron lian ni om tak hian lui luang ri chu aron omin aring tial boka ka hlau to lutuk chu ka vai roi main ka ria ka multhi ading sunga ka omdan amu malwak to lo ma se ala in tan don chau ani si a kan ria na thlam chu thli tho in aron chem sanga thila chu ana tial le ngal chuti rol chuan uwalte chu a let topa ameng rang na samai ama a in reka a aw roi mai boka ma ni ma lau to sa na kalaya ka in thlamuan ve na ber chutia a han om tamai chuan min ti hre omin min ti mang ang zual ngoi maya uwalte chu ka pana ka kowa ka soi chiam maya a zoi raya amit achinga amu hil ni perina lang uwalte ti a ka kowa ka soi nok chuan ron meng bial kokin min ron mel run maya
rang takin min bana min reka arak teng tung maya chumi nu loka chuan amit chu aron sen veka min tho puya chunglama min char chawin zau mangkheng angin kan ram chunga engwangin nge in local ka tha ma cheu hian horang ro min ti a akarim thang her hur rim che em mai mol kha awahan che tak em ka thok that theilo awang in ka thei topin ka tala ka tho acham tan ti chuan arak faka a tho chuan ka mai aron tuam lum lup maya chumi nu loka chuan azoi noka keipo chuata chuan ka tla thla thor mai ani chaw tak chung chuan ka thowa thok kan late te a uwal te chu ka wapan le a alo harve chi boka engi a ti chia asoya kei chuan engma ani lo ho ang ka ti a uwal te chuan enge I hlau khatiang te chu a ho e mai a ti tlat mai si a engma I hran nge ti a ka zo po chuan ani chuan I pa lo e mai I hlau a ho lutuk a ti deuh topa sarephi in semila ke chu ka ho don ka ti a ka sem ngal zung zunga ka in siama a phal lo chung chu ka ho san ta a zandariat vela kan khuwa ka thleng ve man hra mani ka omdan maklutuk awang chuan ka pa ngai a thalo tak seta chutianga ka kalpui ber ka ho san mai chu alo ngai thiam lo viau boka thil omdan ka hril nu chuan uwal te chu angai tu hle maya chhun eng ani boka zuk hroi le ro ati chuan midangin hroi ro se ka kal don lo ka lo ti bur awangin min nor lui du bik talova uwal te a hroi tur chuan ka thian te ngak te ale crossa an kalta ani khatia ngak te ale crossa an kaliam nu khan darkar khatvel aliam man or chawang ti a chuan sakli aron thovuk vuk maya kapa chuan ngai thalong se thian kan ria buk te le kan thlen chin te chu min zot non le a ma se ka hril thatu lem lowa an lo ho vele mayang ka ti tlat mai si a hril chu khoi lam ani ringot karuma kamu chu ka in ngai tu na samaya hetianga mani lui kalpui te han ho san ngot mai chu apachan lo thlak le mai ram hoi ti vel lo wang mai le ngalin thil ni thei ani lo ka tiril ruwa zukkal le tak chu ka na pa ma se ka han ngai tu le chuan kala lau thau mai ka in thiam thei thlot lova hreom ti chung chuan ka in siam le mol mola ka ro san to ram chu pan le turin ka in phua cha le ta ani sami ma chem tum ka aka man mo takin bike dana kalin bike chu ka nor chuaka mak tak main launa chuan min man le tlat maya keima hian engrau emani chu a om tlat ani hre ru tak chung chuan bike chu karap nunga matlui lampan chuan katlan thale tawang wang maya minute som thum vela chuan van zemali peng chu ka thleng thla a man mo takin matlui po wat tur chuan katlan thlok hloka thlam ka lu ma chuan ngai thalo zet chung chuan uwalte ti in ka kowa min chang tu an om lo thlam ka zu thlen chuan thlam chu alo re thiap maya thlam kong ka chu ka honga ka thil mu chuan min ti khong lek lek ani mun dang thim bek si in ka thil mu zon chu a eng chiang em loi si a purama chu ril oi nuang chung hian khan chuka chuan alo in khai nuang maya karak thot maya eng tik lai nge thlam thlang lam kha ka thlen ka hreman lo van zema li lampan chuan ka tlan thata lok mai ani ral khata uwalte lo chho ka mu chuan ka hlim sot mai ka thla po amuang ani konglai taka chuan thu in ka lo ngak ta a uwalte ron chho po chuan min ron mu thua ya a phu chiang kher mai uwalte chuan min ron pan na in bd I thaem I ho to emo katia makti om dewa aron ti chuan ka har song in ka in ria ani ma se ke chuan purama thi ti bak soi ka nei lo chuta uwalte an purama a om lo aron ti chuan thinrim takin ka chang let wata a om riloi nuangin thlama khan chuka alo in khai lom ka ti chuan makti emin aka ho maya uwalte chu rang takin thlam lampan chuan atlan chho ngala ahnunga chuan ka zui ve ngal fata ma se ka phalo ka han thlen chuan leika puya chuan alo thu a bd tuma an om lo reng imit vai ani ka ringe ati chuan makati tak setani thlam chung chu ka han ena bungrua lo dar deuh nuai bak chu engma mu tur a om lo ka hril hai le maya uwalte bula ka thil mu ka soi chuan mak ati ve em maya uwalte chuan jing a thoa purama abula alo mut reng thu le a hriat lo kara alo bo le tai thu min hril lai chuan kan thian te kha ka hre chuak sok maya
uvalte ngakte le cross kha an local sia in mulo mi khonge an om ti in ka zota uvalte chuan kan in mulo hrim an ron kal lo ti in min changa ke chuan ka ron kal ma ta hian an ron kal alom ron throi tur che in an ron kal ani ka ti chuan uvalte chuan anga ina a hrelo hle mai si a kan bang bo hle mai ani khoi ange kan thian te chu an om ta kang le uvalte chuan enge hroi ka ngai na mi pa ka ni hi ti in lungoi vak lo chuan a phun nang nanga uvalte ho ang ti a ka som chuan adu bau lo maya bidi mi pa ka ni a hetiang thil hi ka hlau lova ka fin fi adu song tak ani bok ti in ain ro sa cheu mai si a han ho san la ani thei to si lo ril ru boi tak le ngak te le cross a ngai tu arang chung chuan zan in chu riak ve le phot mayang ama ang em chuan thil a thleng to lo ma na ti a in nem le ril ru a tong trai pa chuan ka ril ru ka siam fel ta a thlai dar nga apel fel or ti chuan uvalte chuan bidi ho tukina ka sum si o ka khoya izuk enang miang ati chuan ril ru a phur na nei mi alo chung chuan ka zui thla a alo lian ngang maya thangra chu atiat lo deuh na in lian tak chu ani tho mai anga koi dol chu alem thuk em awangin a phor chu sak thei to lowa aringa chuan para chu truin alo thlung boka rei rial loin kan le chhole ta ani tham khot kan han thleng chho chu kangdam doi kung hnoya chuan ngakte le cross a chu mengpol hru chunga an lo thu khur zoi mai hi kan han mu a chuta zet zong uvalte meu po chuan a hlau deuh ani ti a mela chuan ka hre theya ke phei chuan an ma ni an ni lawang ka ti hial nge a ma se an lo ni nge si a kan va boi pui thuaya kan han boi som fe nu po chuan an har thei lok lova an han khur de ngor mai chuan min rap tak zetani rei fe kan soya kan boi som nu chuan ngakte chu aron har lol maya cross a ero ala har lo amukom ngul maya thosuk suke tilo chuan a khong em mai box si a ti ngai na ber po kan thre to lo thlama kan zon luta kan mut top mai ni ngakte chuan meilum ai pa a thlam chung melkwal ruk chung chuan an thil ton chu ti hian asoya khatia kan kalta kha wanje mali peng kan thlen khan man mo taka kalin belpui lui chua kan ron thlen khan thli aron thovuk vuk maya ma se chu thli chu thilum uap chur mai hi ani a belpui lui mat lui fin tu kan han kan tur chu launa mak tak chuan min ron mana kan chaklanga sairil bom kar atanga naute tapri ron chuak rengot chuan min ti chi ai ani ber mai hreom ti chungin kan ron kal lui zela wanje mali kan ron thlen thlak ma a pura mate fu huan kan thlen chuan patlingin min puiru ti a mangang taka aw thom kan riat awangin lui lampan chuan kan tlan thlata chiam maya waw kan zuk thlen chuan triau phawa hian putar khape mul sei tok hian nang alo hlai mal maya biak tuma alampana kan vakala kan va biak chuan chu putar ron hoi chu rap thlak tak hi ani ringot a mel chu rap thlak thei ang bera thuam ni mai mel hi apu a khabe te chu abal feka amit kawa te chuan rong troilung an vak noi boka amit sen room mai chuan thin rim ti riat taka min ron melin ring tok tak mai hian horo ati khok tarum maya chu bak asoilo tlan le tura kan in hermek lai chuan chu putar chu rang taka ron thlok phein rap thlak thei ang berin min ron in siam chiat khoma aka a thi khar duk wai du chung chuan ka ei zo vek don cheu nangni milu lul ho ti in kan ma a chuan a ruang troi lung vut nen chuan zau taka angin a aya lo om le to chuang lo tur chuan min in siam chiat khum le ta a nar te chu a thona kan thidang lo chau hi ani to a kan khur lok mai ni lau le kim ki choya kan om amu chuan muang changin aral ve tariai reya ma se rei arial lo kongpa ngai kan then chho ma chuan mihring mel pu si lo ma se no pang ni si lo te ro te hian min lon tlan huala ruin min hlinga tlang lama chuan min nuk chhota a cross a phei chu ameng to lo tal chhuwa tuma thei top ka chhuwa poin min thlun na chu a nge em awangin engma omzia a om thei si lo chutia ril rumu mal lo tak chunga ka tal fat lai chuan kumkal ta a wanje mali a tlalum ta mangale kan thian pa a donga wanjem li a tlalum tho te chu an ruang kan hlom dan ngai ang chia mai khan kan ma a chuan an ron kala tong thei mel po pusi lo khan leiwai nuang chungin fi lo tokin an phun bula an thu soi phei chu ka re thei hau lo
ka hlau luat awangin ka khomu te chu a fia lo zo to a ka hlau em awang khan ka thi pha don hiala riat na ka ne ni chuti lai chuan putar nang lai rap om em mai kha aron lang le hlol maya eng emoni hian cross chu a phuara ma se ama taksa nilovin ama tho pakhat chu a hnuk chuak nola tuna chuan kan ta in ni to ti a soi zo rol chuan engma ka hre to lo ka har le chuan min lo soi har chi kha ani a ma se email ka mu khan ka hlauna a re lo ka hlauna ala ngai reng ani a chan chu khuwa a i om ni a ka hriat wang ani ti a soi lai chuan cross chu aron tal ora ka du lo ti in arak chiam maya ameng pol ru mai boka chu vele uvalte chu che chhuak ngalin cross chu arek beta zongram huai chuak ro ti in avau ta khar maya chu vele cross chuan uvalte chu aron rek let vele a aringa chuan a se ta bor mai le enge kan ti ang ti po hre thiam loin arem chandan angin cross chu kan han chel bet ve na a chel be rol ani lo chuti lai chuan thlam hnuaiah chuan mei chenui ri rap thlak em mai hi kan ria a chu vele chuan cross chu a zoi ngal vek maya cross taksa kan bula om reng si chuan cross o ngei mai chuan lui lampan chuan min puiru ti in a au tharong ronga cross chu kan han soya nun na re anei talo uvalte chuan nangni ramhuai ho karon ma chon leng cheu ti pa chuan cross chu apu a kong pui lampanin atlan chho pui te dor maya ngakte nen chuan kan zui fata man mo taka kan tlan lai chuan kamazona chi mai chuan purama chu ril or nuang hian alo then thu maya karak thut nge a kamit khap kar lekin abo le man dai maya makkati in katha a khur na sa em maya nima selangin katlan zui ve zela ha luama kongpui kan han thlen chho ve chuan uvalte chu ril ru hreom ti riat tak maya crossa alo ko akamu chuan kathin arim thar thut maya uvalte ka en lai chuan uvalte chuan lei a chum vak maya a au khek tur mai boka keima ni wanga crossan nunna achan hi ka du theilo khung li huai ho khu ka chhuwa tir vek ani lo po in ka thi chil ve don min ho san mai ru ti pa chuan ading hluaya ke chuan nunna i chan bel kher atul lo ti in uvalte chu ka lo chang vata ngakte apo chuan ho turin a han som yela ma se adu lo bur ani top mai ti lui chi ani lo ti ka hriat awangin ngakte ne na chuan hei hetiang ani tlat si chuan i taksa a hian cross a ruang hi kan phor betanga bike hian lo han ho phot teu he buaina hi uvalte ne na kan chou chhuwa ani miau awangin a top thlengin ka bei ve don ani ka thin lungna le thin rim na chuan min bual a ani ber mai ka hlauna a in ka thin urna kha ana sa zok hialin ka ria ngakte a du lo chung chu ram hrui chatin kan phuar zung sunga kan tlan ho tir thuaya kongkoya an liam nu rei vak lawa chuan uvalte chuan van lam hoin kanu ifapa hi min puyang che ti in a au chiama uvalte nu hi khuwa wangten an ompui tlat hi ani a uvalte anen chuan kan han thu ren rona in belova minute nga vel kan thut nu chuan ro thim pui ron sur tur ang main kan thanga van zemali chung zona chuan chhumdum cha tak chu a in let tup maya thi a thovu vuk mai boka ma se chung chhumdum hlom om khom te chu an om na ngaya bak chuan an so let put ran lowa khwa chu aron thim khuya kol aron phezor mai boka trek ring taka aron tlak rol chuan chung chhumdum van zemali chunga in let tup te chu thok le khata van zema li chunga chuan an in kho nu chu maya thi chu a ayana sa in aron tle hum mai boka ma se thok le khata are le thuap ang loisi a kathin rim in ro sa ve te kha chu launa in aron lu alan le tan der to maya karil ru chuan do ya le inti pachang ta che ka inti mol mola uvalte chuan i thom no kha phel ro chuk ila tu ya khuan ilu tang atibul muka phulo faran chuan ka in phel ve maya van zemali lampan chuan au tharoi pa in kan tlan thlat chi maya kan tlan chak boka ka lova wawkam chu kan thleng thlathuaya uvalte chuan thlama kal photang chempui lak angai atile a thlam lampan chuan kan tlan pheile tangala thlam kan thlen phei chuan thlam ko ta chuan purama chuan thingalo ek kan han mu chuan kei chuan makkati in purama ani karing theilo ani uvalte chuan nangram huai kha ti pa chuan tlan pa in awazuana
ma se uwalte chu ama chawin le a chuan atla thum tok maya keima ti lo hi chu ichem khan vai mi miang che purama a omlo kan ri aluni a kan mu po kha purama ani lo a huana po mihring na thona nu ma engma a omlo kha ama zunga kan kalpo khan huan samna nu ma a omlo ti kha imu velo ani kha ke chuan ka mu vekalom heng ram huai le li huai ho hi lau lovin i beive tak takang o ati a ka ho san jana athil ton te chu a soi thadu hau lo thunga chuta uwalte a chuan nga koi kan kam na a kan thui zen man bang zong lam som ni tur om vel hi a konga chuan a vet kwala a in ve zo chuan kalang le limonga khuan lutang ti le kal arwal ngala atlai to le na in tlang let liam lam kol ero chu ala eng sen phut maya lui ruam ani awangin athim ma de umai po a khuwa chu ala eng de roi roi thawa vanze malikam triau phowa chuan kan han ding wang fanga li chu uluk em ema kan han bi chuan mermaid ni du mel tak anon in lar zuaw zoti kan mu theya lui na lam kan omna atanga pen som ni vela chuan kang trek kung a oma chulam pan chuan kan chhota a uwalte chuan kang trek kung a chuan kan thui zen ken chu alai taka athlung sau sawa nget takin a mor lam kha i ko nga thlung bokang che atul le vanze ma angpon kan thimai talong nang in huamem min ti chuan du thlan tur dang omin ka hrelo niro se ka ti rual chuan zon thla kan rul ngala li thuk lam pan chuan thei top choin kan in hai luta omzia anei vak lo hian ka hria a ka kong hruya ka in thun na chu ana em mai boka chuta thachak tak hian min pot kwal ta vak mai le mi ma la uruk nen tui chunga phei chuan chi ai ana kher mai pona min nuk chuak emo ka ti lain li thuk lam min pan pui tawang phang mai le ka thei ang tokin ka chemken chu ka vai vel chiama tho aron cham tan ta thei to pa in sang marin hrui chu ka bana ka thei ang chuan ka chemken chu om jenei hau lawin ka tong pong vai ve ta chiam maya ka tha azawa ka tho a cham chu ani ber to a tui chu ka hak bor maya chuti lai chuan eng emoni hian ka bana awanin vaukam lam min pan pui ti chau chu ka riat chun ani ka harle chuan vaukama chuan ka lo mu a puan ka lo sin hlun nge a ka bula chuan uwalte chuan meilum alo aya ka han har chu ka thu chuak lol maya engi a omzia ka thi to emo ka ti asin ka ti chuan uwalte chuan thilawe le thila chuan iron har to nang ati bung muta chau tak chung chuan uwalte chuan so han ente ati rual chuan kan pi adewa ruang pali let reng chu ka han en pheya makkati in ka hlau hle maya ma se ka va pan nai ve ta hrim hrima awa makte reng em mihring mel pu chi asi lo sanga ni bok si lo beng nei ang don ngau sei tak nei chu tong ni vela sei tur ma se bong tut si mihring vun anga vun om ve tlat si ruang pali chu ka han en dau tawa thin urna in karon khat le a ka chempui chu la in arem lai a chuan ka sat sok maya chuti lai chuan engin nge min su ti hriat si lo boruak rit tak ni mai in ka hria chiau phawa chuan min su thal ta top maya karak thota uwalte chu aron zuang thau soka chempui nen chuan boruak chu vain arak teng tung maya tho ka tum chuan ka thau thei der lo maya engin emo min bo bet thata tal chhuwa tuma rak vak pa a ka thana izong song nena ka han tal chuan ka tal chuak phuta ka zuang thawa ka mazona thil dum ron thlok phei lo chu ka vai phei mia maya patling na tuar chiao vong le rum chua thom chuan kan omna ruam chu atuama asau hian asau bul ani ber mai uwalte chuan bidi that vekang heng ho hi nuai chimit vekang o ti a min ron phui chuan chakna thar min pe in a aya na sa chuan kabul vela eng emoni ron thlok chu ka vai bian maya nima sela thok le khata ka nung jang chu chema sa thler duai ang mai hian arom thip zoka kamit ngal sul maya theilawin ka nung jang chu ka handapa thisen achuak ti ka hre thei maya ka zoi ngal nok maya ka chau to zia ka in ria a ma se chau man rual ka ni si lo thok le khata kan pi atlang pangper atang chuan thilwar an ron thlok nawa chu vele kan thil bei te chu thom na satak rap thlak tak a aw le khek rong pa chuan limong lampanin tuya chuan an in kho lut ta zut maya chau tak chung chuan ka en renga makkati em mai boka
chung thilwar enge an ni hriat thei si lo te chu kan vela chuan an thlok wala rilru a thovenna aron luta ha po adam song thei hialani uvalte anen ngoi ringa kan thlir lai chuan ngai tu ana lapeng turin vanzema li chu livira changin avir moi moya a phul bul mai boka min puiru ti a au thom le se om ti mangang au rol rirong rong te chu tui pui phul bul atang chuan bo ruak dum hlom nen chuan van lama chak lutuk main a in vor chho so maya tui in kho chho chu asan em awang in leilama an ron tlak le chuan lui ruam chu ruwa sur ang mai ani thom chu are ngal duk maya thom are rual che chuan cross o ngei mai chuan ho to ang u ti a fia tak maya aron auri chu kan ria a chu vele chuan tui phone na satak po chu are zuya kan bul vela thilwar thlok sep te chu thu soi nei ni om tak hian an ram chi a an thu soi ero kan re thei lo mong changin an ral tari ria ka chaw lu tuk chu ka thoka uvalte chuan tiro I ho to ang cross apo a ho to e ati a kan in siama mong changin ke in kan ho ve ta beka konga chuan kan in betlem le mai kong pui kan thlen ma chuan kan kho ho duata patea maramale parawa kanu u pasal te chu min hroi turin an ron kala ti chuan kholam panin kan hota a vanze mali huai hi ala om zui rengem kre to lo hriat tum po in kakal zui le talo hrimani ale alo top ta a ngai nom in ti ve nge kan bai se ya khongai takin min lo subscribe sak ola min lo share sak ola min lo comment sak pe thau don ya in zawai chunga lom thu kan soye